Thlirtute chibai ule, hei vawiin hi May ni sarih, 2026 nilai thawh tan ni, ni nga ni a ni a. Tanhrilah Pu H Lalbiakliana te inah kan han leng a, khua an chhe deuh na a, amaherawh chu a nuam khawp mai a boruak. Kan lenna hi Pu H Lalbiakliana kan pensioner leh Pi Rampanmawii te chhungkua in nuam tak mai a ni a. Hei ka sawi thin a kan pensioner te kan han len kual thin tawh na ah Aizawl ah a bik takin in leh lo tha tak tak te an lo din a, kan pensioner te rim taka Lalpa rawn bawl thin te an han pension a, Pathian in malsawmna in a um zui zel a ni tih hi hei hian a ti lang chiam hle in kan hria a. Vawiinah pawh hian Pu Mabiaka te nupa lawmpuina kan hlan duh a ni. Tichuan inkawmna hun tha tak mai kan han nei thei dawn a, anni hi hmun hrang hrangah Missionary a lo kal kual a nasa tak mai an nia chanchin ngaihnawm tak tak te kan hre thei tura kan ngai a ni. Tichuan chibai u le. Chibai le. I ti thin dan deuh a hi kan nia kan inkawm hian chu chu a hmasa in puma biak a zawhna kan zawt anga enge pian leh murna ang chi te kohna i dawn dan leh engtikah nge i chhuah tih a kha min han hrilh phawt la ti chuan Pima Pani a kan kai leh dawn nia. Kei hi Biate khua piang leh Seilian a ni a. Kum sang kha zakua sawmruk paliah an piang a, chuan hei sang kha zakua sawmriat panga khan Pathian an pian tharna an tih ang hi an chang a, lim te kan han lim leh lam lamna lamah te kan han tlan deuh ve nawk nawk a, Sawmriat pakua ah missionary in kan chhuak a, Pathian kohna hi tam khawp mai a, lehlamah chuan testimony te hi Synod angah te pawh khan ka han sawi a, a ziak ang te pawh khan ka han dah a, chhungkua ngaihtuahin mission lama thawh hi chu ka rilru ah hian a awm lo ve hrim hrim a, a chhan chu chhungkua kei deuh chauh lehkha zir tawh ka nih avang hianin hei mission lam hi ka rawngbawlna lam hi ka tlan vak ngam lo a, March chu college ah te theih ang angin kan han rawngbawlna lamah kan han peng leh a, chutih lai chuan hna te kan zawng ve thin a, hna hmu tur ang ka ingaih hi chuanin Helaiah leiah nuam deuh deuh ila, thlarau bo pakhat pawh man si lo ila, enge ka tan hlimna tur awm ang tih hi a ri tlut tlut reng bawk si a. Chumi avang chuanin Synod lamah hianin hna thawk ila, tah chuan ka him thei ang missionary ni lovin tih kha ka rilru a awm a. Hna Synod Ramthar Office ah te, Book room ah te, Tin, hospital ah te pawh hna hi ka dil ve thin a, interview te written test lam hi ka va nei a, ka tling ve thin a mahse khatiang ang khan ram chhungah awm ila zan lam thlarau bo man si lo ila tih kha zan lamah ka ngaihtuah leh a, a tawp interview hi ka kal lo leh zel a, khatiang khanin Pathian thu te hi zir ila tha ang tih kha Ka ngaihtuah leh a, Sabriat pariat kum khan Pathian thu zir turin ka va interview ka ka written test ka va nei leh BTH a nih lai kha nia. Tah pawh khanin a written tenah khan kan tling ve leh mai a. Mahse pastor ni ta ila thlarau bo man si lo la enge ka tan sawn enge aniang ram chhungah ringawt khan hun hmang ta ila tih kha ka ngaihtuah khanin Ka zawm leh ta lo a, waiting list ah khan min rawn dah chhuak mahse chu pawh chu ka zawm ta chuang lo a. Chutiang chuanin a tawp tawp ah chuan a mission ah hian va deal ve tawp ila va ngaih ve nila tha ang a kan ti a. Chuanin Ramthar office ah kan va inlan a, kan ka unaupa nen hian ka sar tlang ramah khuan a awm asin an ti a. In kal deuh an tia kum lak loh hian a rawh a hlai a mai kan ti kan haw hran leh a chuan a hnuah hutah USA te khula Europe rama lawng lianah khuan thawhna tur a awm a. Thawk ta che an ti a. Tha viau khan ka hria a ropui bawk a a hna te kha. Mahse ka nuin i ruang ka hmu pha nang a lo ti ve leh bawk si nen khanin a ka kal leh lo mai ang ka ti a. A tawpah chuan mission ah hian rawn va dil ve tawp ila chuanin min lak leh min lang a min lak loh chuan ka thiang tawh ang tih kha ka rilru a awm a. Ka thianpa hi min lo dil keimah pawn a dilna la lo chuanin Dinthar atangin leh Kohhran lehkha a lo la a chuanin min lo dil kep a. Kum tharah chuan ka zuk interview ve a, chutah pawh chuanin a uluk tak pawn ka ti lo. An ko Pathian ko che min ang hi Synod office ah i dil a, hospital ah i dil bawk a, tin Theological College zir tur te kha i rawn dil bawk a, a engah mah i ti si lo a. Tunah pawh hian engtia Pathian ko nei dawng a mi ti an lo ti a, a min lak chuanin a dawng a ni mai a, min lak loh chuanin min ko lo a ni mai, min lak chuan min ko ang a, min lak loh chuan min ko lo a ni mai tih kha ka chhanna a nia. A kan chhan min zawh pawh min zawh tho khawp mai, ngaihzau i nei em tih mai nei ve e te ka ti a, khatiang ang kha kan in Min interview dar kha min lak tak tak pawh ka ring lo. Chuan kan chhuahsan leh kha a tuk tuk leh velah chuan kan lo tling ve ta reng mai a. Mahse khami ka tlin chiah tang chuan ka rilru hah zawng zawng kha a dam ta vek mai a ni. Thil dang sawrkar hna te pawh kan ti lo lo thin a, kan inhlawh thin a, engmah rilru nuam thei lo va. Mahse mission ami an lak tak chiah chuan kha kha Pathian kohna ka dawn dan chu chiang ber a ni. Chiang khawp mai tawh. Kha hetiang vel kha an. Chu chuan kum nge? 89. 89. January, February ah kan training a, March thla ah kan kal. A ti lai chinah khan han duh tawk ila. Bima Pani min sawi sak ve teh le. Pian murna teh kha kei Ka pianna chu Khawlek, North Khawlek a ni a, ih ka murna erawh chu Vanbawng, Vanbawngah hian ka mur a ni ber mai. Tichuanin ih pian kum kha nu leh pa ten an sawi dan hi kan sawi teh ang. Sazuk si nei kum an tia, chu chu Sazuk si nei kum aw, Sazuk si nei kum tih kha ka pian kum an sawi dan chu a ni e. Tichuanin Vanbawngah kan rambuai avangin Vanbawngah kan chho a, rambuai lai khan tichuan Vanbawng a kan kan pem chho kha kan chhuk thla leh tawh lo a, Vanbawngah kan awm hlen chho ta. Tichuanin kan naupan lai atang hian Pathian thuhriltu Pi Thanpui, nula Thanpui a ni thin a, Khami te kha rawngbawlna hian rawn nei thin a, naupang lampang hian rawn bei bik a, chutah chuan ka piang thar a, ih rawngbâwl missionary a chhuah hi chutih lai chuan ih ka rilruah hian a awm thin a ni. Chuan naupang kan nia mahse khawlaiah te zanah te Pathian thu te kan sawi thin a, ih kan phak ang tawk tawk khan kan ti ve thin a nih chu. Chutih lai hunah chuan hei Pathian thu hril a missionary a chhuah hi chutih lai chuan ka rilruah hian a awm a. Marawh chu lehkha te kan zir chho a, kan thiang tawk tawkin kha kha rawngbawlna te phak ang tawk tawk chuan kan inhmang chho ve nain missionary a chhuah tak kha chu ka rilruah khan a reh leh tawh a nih chu. Tichuanin hun a lo kal zel a. Aizawlah zirna avangin kan mi inah te kan han awm a, kan in te kan han luah hrang ve a tikhan Aizawlah kan awm a, college te kan kal a, tichuanin a thei ang angin hna te inhlawhna te kan zawnga kan thawk thin a, zirtirtuah te pawh kan thawk lawp lawp a, tiang chuan hun ka hmang a, ih sawmkua kum tir lamah khanin hei thalai Kristian thalai chanchinbu ni ta in ka hria ih Ramhlun South ah chu chu an rawn sem a, chumi ah chuan advertisement hi ka hmu a ni ih Mission school a thawk tur tih kha duh chungchang kha Khami ka hmuh chiah khan ka thinlungah hian a rawn dek a nih chu. Thil dang ai khan mi hi a rawn dek zar mai a ni. Ehe. hei hi ka dil ve chhin mai ange ka tia, ka ka mi deh dan kha eng emaw di tak hi a awm a nih chu ka sawi thiam lo, keimah kha ka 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 tha hi a ti khur ka ti mai a, khami ka hmuh chiah khan keimah khan a thawk tlat a nih chu, tichuanin ih ka ka u ka awmpui ka u hnenah khanin ka sawi a, ih mahse ani hian a rem ti chiah lo a nih chu, mahse ah ka chhungte dang te kha chu ah van bawng daih nih avang khanin han sawina leh han sawi mai theih kha a ni lo a, chuvang chuan keimah tih tih khan ka ti ve tawp a, dilna te ka eng lo va ih tikhanin ih dilna kha ka lehkha kohhran lehkha te kha ka la chhuak a tikhan dilna kha ka submit ve ta tawp a nih chu. Tichuanin, a, hei hi chu ka tih theih tawk a nia, Pathian thu thu a ni tawh mai bak hi chu tihna rilru kha ka nei a, ka u hi a hmin lo lutuk a, ka tum lai khan a chhan chu ih sorkar hna te ih eng emaw zawng ve in thawk ve se ih tih kha amah khan ih a duh dan kha a nia, unau zingah lehkha zir awm chhun kha ka ni ve a keimah pawh hi. Kan unau zingah hian ih chuvang chuanin min beisei dan kha chu sorkar hna te thawk a tlem a, ih amah nen ka u nen khan awlsam deuh hlek a khawsak te kha a beisei ve a ni. Tichuanin ih interview te kha kan han nei a, ka chhang thiam lo hi ka inti khawp mai a, engmah chhan that pawh kha ka nei hran lo mahse Tikhan min rawn la ve leh ve ta a, tah chuanin hei ka u kha a hma khan a hel ang reng a, a hmin lo lutuk a. Tun hmaa lam te, khatiang te Pathian lampang pawh ngaihsak lutuk lo a nia, mahse Pathian thlarauin a khawih ka ti mai a, a lo phal lo kha, phal lo thei lo dinhmunah khan a rawn ding ta mah chu Pathianin Pathian thlarauin a khawih a ka ti mai a, ka ta tang khanin E amah ah taksa chetna nen a bei nasa lutuk a, engmah a sawi ngam ta lo a. Chuvang chuan Pathian remruat a nih dawn hi hei hi kohna dik tak a nih dawn hi ka ti ta a ni keimah pawhin. Chu chuan min enge min nem nghet ka ti mai a, e Pathian min min kohna a ni chiang ang tih kha ka rilruah hian e a nem nghet a ni. E tichuanin Philippi bung thum chang sawm Changsawm pathum ah nangmahnia thawktu chu Pathian a ni tih kha a sanga kha kan sawi fiah vak thei lo a, kha kha i ka rilrua awm a ni a. Chuvang chuanin hei a hran pahin chumi lai chuan tia mi mina kohna chiang tak tak an dawn ang chu ka dawng lem lo, amaherawh chu Keimah thinlunga khatia rawn thawk a kha Pathian kohna ngei a niin ka hria a, chu chu ih kei pawhin ah ka chhungten an rem ti ngang lo anih chuan ih he hna hi thawk lo pawhin ti lo pawhin tih tih dan remchang dang a awm leh mai ang ih tih kha ka rilru a awm dan a nia. Marawh chu a hmin tur ang leh keimahna ka sawi leh ka tih ngai lo khan Pathian vekin a thlarauin min enge min sut kian sak ka ti mai a, ka u ber kha a hel ber a rilru hmin lo ber kha ih Pathian hnathawh amah ah lo lang a, min hnial ngam ta lo a ti khan Pathian kohna a nih ngei hi tiin kei chuan ka ngai ta a ni. Chu chu Sangkha Zakua Sawmkua. Nia, kohna chungchang hi kan in kan han inzawt thin a. Hei a nihna takah chuanin kohna dawngtu vek kan ni. A hranpa hetah tirhkoh pawl a te anga eng emaw finfiahna lian deuh han beisei ngawt pawh kha a dik ber lova ka ti thin a. Kristian zawng zawng missionary atana koh kan ni tih laia hi a chiang khawp mai a. Amaherawh chu testimony khati laiah khan han sawi duh lai bik a awm thin a, hei kan han inzawt thin a ni. Tichuan Puma biaka Sangha Zakua Sawmriat leh Pakua ah chuan Synod Mission Board a inlut ta a, nakinah a single ve ve in nih lai kha kan han hrut phawt a nih chu, nula tlangval a lut kha in nia, hetah han la innei rup tur a ngai ta ila, khawi atangin nge bul in tan tih lai kha. Han sawi deuh pawp pawp teh khang lai chho velah kha i duh lai lai. Keini ho kha sawmriat kha min la a, tum khatah kha. A hu ho deuh hu kha aw khan lak kan nia. Chuan sawm sawmli vel bawr kha chhim lamah khan min ti tir phei ta. Keini kal hi kan mawl mang ang reng khawp mai a. A tun hma hun khan i deuh bawk nen khan chuan chumi hunah chuan bus ah lawn tur an ti a, chumi chumi niah chuan kal tur an tih ang khanin Aizawl ah khan bus ah khan a in hlawmin min trip phei tawp mai sipai in phur phei ang deuh khanin min phur phei ta Lunglei ah farm vengah chuan min lo thleng deuh rup a chuanin Saw sawn office kha ding tan tir teh kha nia. Chuan a tukah ni hnih nge ni min cham tir a lunglei vel te kha min han fan tir ve a. Tukah tlabung lama kal tur leh chawngte lam te tin saw lam chhimke kan tih mai bungtlang lampang a kal tur te tikhan bus ah bawk khan min thawn leh a, PADA han tih vel ang chi te pawh kha a awm tih pawh kha kan hre lo, kan eng nge kan hmuh tur pawh awm tih pawh kan hre chuang lo, kan kan chuang phei tawp mai a, tin kan hmu lem lo, a hran pah pawn min pe lem lo bawk a, min phur a ti khanin mahni chaw ei man kha chu mahni kan pe mai a, keini lam kha tlabung lamah an kal a, kei kha ka awmna tur kha puan khai tia puan khai. Tlabung atangin Chakma khua aw Chakma khua puan khai hetah sir ka tlang an tih thin tun hma pi leh pu te. Tlabung atang khuanin kem sawmli a nia. Zingah kan kal a ih zan dar sarih velah kan thleng a. An thawmhnaw te kha bungbel nen a vai mai khan rock sai ah khan khan a khat hian buara khan lo bel bial ang chi te a chhem theih a chaw a tawlh tih thleng khanin ka bru pakhat Elalmawia a nia chu nen chuan awm tur kan nia kan zawn chho ta a Tlangah kan zawn a, mahse Pathian i mak khawp a, Pathian thil tih theih chu BSF patrolling in thlak tur tak kha an lo awm ve hmar pakhat BSF a awm khan e khai i chhawk theuh a u an ni hi an hah em em tir kan bedding kein ka mutbu ka lak a thianpa in a mutbu ak a kan bungbel kha hmun khatah buara lianpui mai hianin Mau tawng khan kan zawn a, lalṭin kan la khai bawk a ti khanin chu chu bawr hle bawr tak kan ni. Kalkawngah tui awm miah lo leh nghal a, khitah khaw thlen dawnah hmun khatah tui a awm a, chu te ti lo chu chuanin kawng chan ve thleng kha BSF khanin A inthlak tur a nih avang khanin min kenpui ta diat diat a, pakhat te te khan kan Mizopui khanin a sem ta BSF patrolling kal ho ah khan pakhat te te khai tir ta diah diah a, zan dar sarih ah chuan tlangah an rawngbawlpui lo awm hmasa PC lo hmangaih a khan min lo hmuak a mei lo det va va a tikhan thlamuah tak an kal phel tur khan mei kha kan lo in det thin kha sakei te la tam bawk sia kha mi kawngah khanin ri hi a tam em em ang aw vel ni vang khan puan khai kha an kan awm leh ta chu chu ka awmna post hmasa ber a nia amaherawhchu Tawng vel kha theih tawpin i ka zir nghal ta. Tawng hi thiam vat a ngai a ni ka ti a. Tawng kan zir kha thla khat a nih khanin chakma tawng khan ka sermon thei ta. Hna hmasa ber ai zum thei ni maw? Chhun leh zan ah hian ka zir ngat ngat mai a. Mi sapelna te ka kal ve a ti khanin vawikhat phei chu sazuk an hnuan chhui a. Hei eng nge ni, hei eng nge ni ka ti zel chakma tum ka zawn chakma pain ka pu haw leh la chuan sa kan kah chuan kan kah ang ang kan hrem ang che ti ti hi chuan sa kan kap thei dawn lo reng reng nang in chakma tawng ringawt leh min min zawk ta hei eng nge hei eng nge ti pa hi thawm dim a ngai bawk si lo va haw leh mai rawh ti hnar haw ta. An kap hlauh leh nghal a. An kah hnuah chuan a hra chan turin min rawn koh ve leh ta. Khatiang khanin amaherawh chu khatia tawng kan thiam chho ah khanin ka tawng thiam practice tur khanin kar khat ei buhfai hi ka ak a. Chuan mutbu 2 khat nen Bangladesh ramri Bandiashwara khulai Bangladesh ramri khawn ka zuk ram mu teh ang tawng thiam belh nan ka ti a. Missionary pawh awm lohna hmun ah khan ka zuk ram mu phawt a kar khat kha. Ka haw chu ka thiam hi ka inti ve khawp mai a maw. Amaherawhchu hei thiam tak tak kha chuan a la theih lo a, an bizu ah Pathian thu ka sawi a, cham atang ka sawi ka sawi a, a tawp phei chuan Lal Isua Krista lo chu bizu awm lo, puja dang reng reng awm lo ti tur khanin Lal Isua Krista lo chu puja age nei kan ti kha chu age nei han tih lai tak kha nei tih chauh tur kha ania age tih kha chu an Mizo tawngah chuan letling ila awm awm lo tihna ang khan lo a ni ta. A thu ngaithla tu kha an nui zo ta vek. Chuan tum chuan tawng hi thiam mawi tih pawh khanin an lo la thiam tak tak lo kha lo ania. Amaherawhchu October tha khanin ka in chak la tur khanin thing thingril vel zawngin ka chhuah lai khan ina kan haw kha an dawhkanah khan envelope a lo awm a. He lehkha hi hmu atanga ninga ah hian Khawzaisuri ah insawn tur a ni tih kha a lo inziak i hmu atanga ninga ah tih khan a date a awm lo a ni ka hmu chiah atanga ninga kha a ni mai ang. Chak Khawzaisuri ah kha an sual ang reng ti mai ang. Mission kha an duh miah lo a. A hma atangin kum 2 3 an lo awm tawh a missionary hi. An duh loh tlat avang khan khati lai khan kan AS Pu Kelzuala kha, Reverend Kelzuala khan Khawzaisuri lakah ka tlawm dawn lo. A tih bur avang khan bial huap ten tawngtai tlaivar te kan nei a, min duh lo a, kan ram chhungah min duh lo tu awm hi ka tlawm tawn lo hrim hrim a ti bur mai a. Evangelist a ko khawm a, Khawzaisuri ah khuan tunge awm se tha ber ang, mi luhlul ka mamawh a ni a ti a, a luhlul a zawng khan a bei a ni kha a ni, mi luhlul tunge luhlul ber ang kan bial chhungah hian. U Kelal chhawna khan a Mabiak a luhlul ber ang, tawng a thiam tawh bawk a, khu khuan an nei hu lut thla se, a Khawzaisuri chuan a fuh mai ang, a ni hi luhlul ber ang. Tah khan order khan ziak mawlh mawlh a, a rawn pawn nghal kha a ni ka ringawt a, chuan ka rizukin phur thla leh ta Khawzaisuri. A lehkha kha a nia, engtikah nge hmuh dawn kha hriat si lo a. Aw hmuh dawn hriat lo a. Chuvang chuan Ni leh thla pawh an ziak lo va. Aw. Hmuh hun hun atanga hmuh atanga ninga a. Ninga a kha. Transfer order i dawng dang dai in. Dawng dang dai ve khawp. Tichuan i khami pawnkhaiah khan nen za a i eng che nge i awm hman kha? Chu October thla thleng ka awm. January. March thla atang chuan. March e. March ni sarih ah. Aw. An chho ta. A nih chu. I a ropui ka tih chu tawng kha a ropui hle thla khat chhunga Tawngin thiam thei kha. Ei Pu Mabiaka hi tawng hi nakinah kan la sawi dawn chauh a ni. He tawng hi thiam nual mai thei tawp chu a bei mi a nia. Kan kal zel anga kan la sawi lang zel anga khati lai chakma tawng i i zir dan te i zuk ram mut dan tawng tawng thiam tura ram mu in ni tawp mai te kha he khai tunlai thangthar te hian i lakah entawn tur kan vang em tih kha Ka rilru a awm a ni. Tikhan i ka duh tawk leh lawk ang che. Aw i Pi Maupani kan kal leh lawk ang e. Khawiah nge i i first post khawiah nge ni Sangha Zakua Sawmkua ah mi Synod Mission Board hnuai i lut ta. Tichuan khawi hmunah nge i han luh ve le? Chhim lam chhim Sekulh kai sawmi Bungtlang South atanga kilometre 17 a niang chu. Khawthlang lampang Sekulh kai i ka first post a nia. Tunah chuan an awm tawh lo awm e. A hun laiin school nge Evangelist? Sikul. School te lo awm thin a maw? Sikul a awm a, primary an din ve a. Tah chuanin head in ka awm a. Thawhpui pakhat ka nei a. Lo awm tawh sa. Pakhat lo awm tawh sa awm a maw? Pu Rochhunga. Tunah phei chuan amah chu boral tawh leh nghal. Eng hnam nge? Bru hnam. Aw, Bru hnamah bul i tan a, Pu Mabia kan chakma hnam lamah bul a tan thung a. Tichuan, aw khati lai te kha kan hre duh a, Pu Mabia ka kha ka kai tir ka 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 kai kual dawn a nia, han tan bun deuh te pawh kan nei mai thei. A ngaihnawm dawn si a ni kha. Khawzai Suria tian transfer transfer order Khauh tak mai khan awm ta ning a, hmu atanga ning a chhungin. Tichuan Khawzei Suri chu in kal ta mi engtin nge khati lai kha hriat a chak awm e. Khawzei Suri nge kan lu thla tur kha kan thawhpui pu pu tlangval chu ti lai chuan tlangval chuan Lalhmangaih ah TC Lalhmangaih leh Pu E Lalmawia leh Tipirgata mi Pu Zosangliana kha mite khan a Khawzaisuri khu an hel si a, an zuk thlah ang che, an zuk kalpui ang che an ti a, ka bungrua chu kan up thla ta, a hma mi ang kha chuan an zangkhai tawh a ni chu mi pathum pali an ni ve tawh a, chuan Kan rawn kal a, tui kha lo lian khawp mai a, hei Tipirgat vel ah kha a la. Lui te nge lui pui? A ruamah kha tihian a rawn li tawh thin se kawng kha. Tipirgat bulah phei chuanin kan thianpa Lalmangaia kha Tui hleuh lo thiam ve lo. Bungrua phiar kai ngai bawk. Amah kan zawn bawk. Khan Hippergat khami tui vel chu amah kha kan zawn kai a, nui a thlak ang reng khawp mai a. Chuanin kan va thleng ta. Zanin chu Kawlesuri hi kan sua hrampui dawn che a, nang chi awm hlen dawn sia engmah lo ti lo, lo ngawi reng mai rawh an ti. Chuan zan kan leng chhuak anga kan han vau sak deuh ang che. Kha lai tak kha a hup phurh awm khawp mai a. An VCP te ah khan kan zuk kal a, fanghma awm lai kha nia. October thla chho ah chuan fanghma kha a hmin tan tawh a. Uma khan a fanghma ei tur te nem an tia, no tha khawp mai a, khatia mikhual mu thut chu a eiru eiru an tia. A rawn la kha an sat chhum mawk a, umm a dang an paih a, a dang a rawn pe leh a, umm a dang pali vel a sat chhum ta. Kawl thei hei kur tup mai October thla chho nia vang khanin kawl thei kan lo eng eng phal em a tia Pu Zosanga khan an ni khan fel khawp mai a, e eiru eiru ti Lalhma khan ka han lawk aw. A han lawn a, a sawi tak tak ta mai a. A sur hi a sur ta sum. An ui khawp mai. Khan pakhat den den kha min rawn pe a, ka ru leh a nen lut a u le a ti. Chak man nu khan sawm Mizo zai sawi atan nge in tih? A In thil phal nge thil phal lo tih khan en a nia. Ti sak, ti sam et mai. Kha phei kha chuan lungawi lo a, kan ka awm chhung zawng khan lo leng lo reng mai a. Chuan a tukah chuan min haw hran ta an ni khan. Tikhan le nangmah lo hmachhawn ve tawh mai rawh. I thiam ang angin hma lo la ve tawh mai rawh. Ti ta sia. An in kha in hlui, sikul hlui nen a nih avang khanin a chhuat te kha awng rawp lutuk mai kha a ni bawk sin ang khanin kan siam chawp a tap chhak tih vel te kan siam chawp a cha chhum tur te kha an awm lai chuan pawh pawnah ti nawk nawkin eirawng kan bawl a. An ni lam lah khan An awm ta lo maw tiah tlang rawn au ta. Khaw chhung mi zawng zawng kal khawm vek tur chhungkaw ka ta pa ber leh nula tlangval a thei zawng zawng kal tur, pa ber chu kim ngei ngei tur an tia. Ka kawmthlang zawlah chuan Sikul naupang pakhat mah pek tur a ni lo. Sikul naupang pe pe chu hnawh chhuah an ni ang khua thar in tih kha an pass ta burh mai a. Tumah kha ka inah pawh leng ngam awm lo. Keiin kan inbei dawn ta ni maw tih kha ka rilru khan a rawn ta theih tawp a tawngtaina nen khanin chawhmei hianin zirtawp ni. Hian ka tawngtai a, inrinni e chawlhni hianin chaw ei lo hianin chakma inah khan ka feh chhuak ta. Chaw ei min sawm leh ka ei anga, min sawm loh leh ka nghei nileng mai ang tih kha chawlhni bik hrim hrim hi chuan mei ka nun lo ang tih kha ka intiam dan nia vangin tikhanin ka leng chhuak thin a. A mi hian hnaih ngam lo khawp mai a, mahse Pathian hian Kawng hi ruat thiam khawp a, kawngah thil engkim mai hi lo ruahman ka ti mai a, khati khaw min duh lo kha a van neih thlak kan ti dawn nge ni, an mahni chuan van duai thlak a nia, kei tan chuan Pathian hnathawh lanna turin nu pakhat Thi lo chauh mai hian a dam lo a chhe khawp mai a. Tah chuanin Tlabungah ka hruai ang cheu, Tlabungah ka hruai ang cheu nga doctor hi ka pate a nia ka ti. Ka pate a nia ka ti ta tawp mai ni. Tak tak mawi pate a maw ang ti a, aw ka ti. Chuanin ani chuan min rawn hruai rawh an ti a. Lawng pawh ka hire vek ang, tin keimah ka kar thiam bawk a ka ti a. Lawng leng thil ka lu kar ngai vak lo, mahse mi kar kan hmu kan chuang ngun tawh vang khanin a kar dan tur kha chu ka thiam ve mai a. Tipirgat thleng kem 14 kha kan inzawn a, chuanin chuta tang chuan kem 14 bawk luiah ka kal leh kha kha i ka han lawng kha kan hire ta mahse boat man kha awm hek lo keimah ka kar thiam lo ka ti avang khanin ri sin kar chho chiah chiah mai a mahse engine nei lo ang chi engine nei lo ka aw theka lui kha kan zawh thla a chuan tui khawthlang tuipui lianah khan tlabung thleng khan kan kar chho leh kha a nia. Khatia kar kar ka thleng ve mai a, vawi khat chu lawng leh mau phur karah khan ka tang a, mahse kan chhuak ve leh ta mai a. Chuan damdawi kan han thleng kha doctor kha ka va hmu hmasa phawt a ve ka ti a, kan doctor kha hming kan theihnghilh lo, pa inhawng ve deuh mai KTP lamah pawh inhmang ve deuh kha ania vangin an lo nel sa a, enge biak ang enge mah biak enge i rawn ti dawn a ti a, engmah sawi suh. Vawiin atang ka pate a ni tawh. Engtin nge awm zir a tia, a ka pate a ni tawp mai a ni. Hei dam lo ka rawn hruai a, doctor hi ka pate a ni sia. A nia chuvang chuanin engtin mah hau lo ang chu a inthawina hei lei an pum vel an zutna ber kha kan bawk si ang khanin doctor hmu ngam tawh lo khan hau mai a hru ang che. Chuan i enkawl min enkawl sak rawh ka pate a ni tawh vawiin atang hian ani kha lo fel khawp mai i pate ka nih phawt chuan hmun dang i pan thei lo ka inah dam lo dam dam hma chu ka inah i awm angai ang ti i awm dawn nia nia ka awm em em ang ka tia kei ka awm em em ang lo kal rawh tia kan va zawn lut ta chuan hau miah lo Kharin enkawl a a damlo treatment tih siam dawn reng reng khan tawng leh zel kha ngai avangin a bulah ka awm zel a, dam tak khan ni thum ah an chhuak leh ta, thi mai tur an ngaihtuah kha. Khatiang khanin a hnuah kan VC ngei a fanu kha an damlo leh a, a pun min hruai leh rawh se a ti, ka va hruai leh ta. Tah chuanin kan hruai khan An dam ve leh zel bawk si kha mi kha an sual ngam ta lo a ni. Kan khaw dungah te hian lui tereuh te hi a awm a, Khawizawisuri lui kha. A Pu Biaka hmeh atan chuanin heti bawng dawh thliah thliah sangha dawh te ang chi kha an dawh thla thluah thluah a. Pu Biaka tan chuan a ta vek a ni mai a, a lak lak hi a ei thei ang an ti a. Mahse bawm khat ami hi ka la vek ngai lo a, bawm khatah pahnih lek lek ka la ti khanin ka hmeh khawp kha chu ka min pe ui ta miah lo a. Van neih thlak deuh maiin Khawizawisuri bik kha chu chanchin ka ngah a ni. Politics lamah a inkal nasa Khawizawisuri uan leh tu a awm a, tu ho khanin lo an vat a, i forest ram reserve vek a nia vang khuan khulai. Chu chu kum thar tir chhoah khan ram an han vat a, an vat kha Khawizawisuri uan lam kha VCP te awm hun an ni sia, an rawn man ta burh mai a ni. Tu lama ka awmna lama lo vat te kha. Tah chuanin. Zanah min rawn hrilh a, ka va kal ve leh a, Nepali OC OC chu khilai post ah chuan ni lo a, helai OC in charge a lo kal rawn man tu kha kha khan kut te an lo inthlak a, a thi bawk a, kan tu lam mi kha an thi deuh sing seng mai a, kha kha ka en reng mai a. Chuan zan dar sawp a ni velah ka pu engtin nge i tihpui i tih dawn ka ti a. Tihian ka man anga naktukah tlabungah lock up ah an khung vek ang, a chawi turah an chawi bawk ang a ti a. A nih leh tunah khan kan hmuh dun reng laiin kut an inthlak a, kut inthlaktute kha i man ve dawn em? Kha chu ka thu a ni a. I thu maw ka ti a, aw a ti. Ani chuan kan en dawn nia. Kei hi tunge ka nih i i hre ve ang. VCP khan kut a lo thlak kual vel kha a ni bawk si. Kei pawh i i kal chen chen tlabung thleng ka rawn kal ang ka ti a. Tlabung OC ho te nen chuan kan lo inkawm ngei tawh bawk si nen khanin ka hlau thawng lo ve khawp a. Tunge thleng thui thei thei kan en dawn nia. A tuk khua lo var a, a kalpui lo hreh hri. Tikhan i hnung khirh bik dawn a maw? A ni le hei engte i ti ve dawn? Kut thlak a thisem hial chhuah a i mit hmuh lai ngei mi kha, kei pawh ka mit hmuh ngei nia, engte i tih dawn? Kal rawh le, kei pawh ka rawn kal ve dawn. Ka ti. An kalpui dawn a ngam ta chiah bik ta lo ni. An vai hianin hling lo mai ang aw a ti a, kha chu kei thuneihna ka nei lo police hi nia i tih dan dan kha chu nangmah tih dan dan nia kei chuan i hnuah a rawn kal mai dawn a ni ka ti a. Chuan a VCP pawh kha hruai lo ngam tawh chuang lo a ni pawh khan a VCP pawh a hruai ta lock up ah khan A then sawm dawn lai mai khan a hmani mi lo khung tawh se a lo awm bawk nen khan chuan Pu Duhawma i Magistrate tlabungah khan a awm a, Baptist upa a nia. A han tlan chho a Magistrate ah khan Pu hna kan thawh dun angai ka khua mi ten hei jail an tang teuh mai a. Ka ti thil awmzia kha tawh zawng hrilh a kan hrilh fiah tak hnuah khan zu kal la kha leh ka them king la chhuah sela rawn hruai chho vek rawh se magistrate ah rawn kalpui rawh ti zu ti rawh a ti a in ti thei tawk khan lehkha keng thla chuan ka zuk ka zuk chhuah ta nih chu kan ho te kha chuan mak hi min ti tawh khawp mai a magistrate ah hruai chho a. Chuan anni pawh lut tawh lo, VCP pawh lut tawh lo. Mahse chuan heng pahnih hian engtin nge kan rem kan rem thei ang tih kha kan rel dun ta a ni. A eng pawh ni se, sawmnga theuh hi fine se la, khatih lai chuan sawmnga ai tam khan ni khat lo, a sawmnga ai tlem daih khan ni khat lo a ni ta. Cheng 15 tih vel bawr khan ni khat lo a nia. 50 kha chu la hlu ve tho a ni. 50 theuh ka rawn khawn khawm ang a, tumah intibuai tawh lo turin thu tiam tir ang a ti a. A tha ngawt ang, that ngawt dan chu. Ram pawh chu tumah an nei suh se. Forest ram a ni a, a ti a. Ni e aw a thal tuk a ti a. Chuanin kan cheng 50 theuh kha kan va khawn ta. Chuan ko khawm vek a, tawng min leh tir a, tawng kan let kha tumah ka in ka ti buai tawh lo ang, he ram avang hian tumah ka hek in ka ti buai tawh lo ang tih thu tiam vek ru tih an tiam ta vek a kan ziam khan hming a sign tir ta a dah ta. Tah chiah khan a ram kha awl ta duai vahsa kha. Chuan forest DFO Pu Nghaka hnenah ka tlan chho leh a, Pu Nghaka khan hnenah khan Pu Nghaka'n eng nge a ti a, Ku Khawzaisuria kan ram forest ram an lo vat a khu zelah te an tang a tikhan magistrate nen ka inrem chu teng ka ti ang chuan chu chu eng atan nge An ram zawng khu min pe rawh. Kang ka hreng dawn ka ti a. Ka tu a kan pawl a kang uk lo a. Va chap ni tir kang i hreng anga a ti a. Kha chu kang mai ang. A kan dan awm alawm a kang mai. Lang hi hal i tum a ni maw a ti a. Kha chu sawi lo ang. Ka ha a kan chuan kang ka hreng dawn ni aw ka ti a. A kha kha chu ni lo hal hunah a kan te chuan hreng te pawh i hreng anga mai lawm a ti ta. Tah chuanin. Ka haw thla ta, kan khaw mite kha khami ram vah tawh sa na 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 kha chu ka tan khan chance a tha dawn em mai a ka ti a, in 20 dawn lai mai lo lo vah sa kha chu mi rinawm deuh deuh tur pathum kha ka ko a. Naktukah tlabawngah ka chho ang a, naktukah chuan hal lo la tuk leh a, i zan laiah in hal kang ang a, nangni pawh an chho a kang ta e tih in rawn hrilh rawh u ka ti. Chuanin ka chho ta, tiang nge khan an lo va hal a, kang fai nalh em em mai leh nghal a, mahse kang tawh vek a ti a. DFO zawng ka chho ta. Lehkha min pe rawh certificate ram kang thlengna tur forest reserve kang lehkha kha min siam sak ta. Tah chuan ram ram kang thleng phalna kha ka nei ta a ni. Ka haw thla ta, inti thei tawk khan ka ko khawm a, vattu zawng a khah. Ka hei ka ram vek a nia, hei in mahni nangmahni vah chin theuhah khan Buh in tuang a thla in ching thei ang. Vawk an tal avang chu mi tum chuan an lawm ve lutuk a maw. Vawk tal khan in tikhan pe he lam uan lam khan an rawn complain thei tawh bawk si. Kang hreng na certificate kha ka nei viau si. Ka tiang khan ka han tih chhoh tak ah khan ro an han rel leh a. A ro an rel an rel a, vawi hnihna chuan an la pass a, tumah pek loh tur te kha. A vawi thumna kha chuanin a mahni mal duh thlanna a ni, mahni duh dan danin tih tur. Sikul tho a nia, Bengali school pawh sikul a nia, Mission school pawh sikul a nia. Hetia i inkhap ve hi Dan kan bawhchhia, Mizoram dan kan bawhchhe zawk a ni. Ti pawl khan rawn awm tawh a ti khan, a ti khan an pass thei ta lo a. Chumi ni chu kan inah hian ka quarter hian ka ṭhingṭhi a, ka ṭawngṭai a. Ka ṭawngṭai lai khanin an lam aṭang nge ka lam aṭang hi chak zawk tih kha a rawn lang ta a ni. Ka lam aṭang zawng an hneh dawn lo ka ti a. Bathlar ah hian ka zuk dak a, zawi te hian min hneh dawn chuang lo ka ti mahse hriat phak lo ah khan min hneh dawn chuang lo nang ni te chuan ka ti chuan an rel kha sai hrat a nuk a an pass thei ta lo a chuan ka lam ka kan la school lama rawn kal pawh a phal an ta mahse Bengali zirtirtu kha Shillong atanga lo chhuak BA khan tlat mai in. A tha em em mai a, English lah a thiam si. Kan inkawm thin a, kha pa nena kan inkawm khan eh a ni nal si a, kei ka nal si lo Mizo medium chhuak keini tan chuan han tih vak ngaihna a awm lo, a tawng kha a nal si a, mahse kei hianin Fin kherek deuh chhuah hianin a hriat awm loh loh tawng un deuh deuh dictionary ami kha ka la khawm a ka hmang ta a ni. Khawchhung ho khanin a i test ang u kan master nge Bengali master nge Mission master hi thiam a tha tha in kan fate kan luh tir dawn nia an ti hmel si. Min ko tha a dawr kualah pa ho hmah khan a tawng ta zut zut mai. Mahse ka tawng kha a lo broken bawk nen A maw kherek deuh hlir ka ang kil deuh mi hlir kha ka lak avangin ka ka pronunciation kha man lo ve bawk a ni. Mi chhang mai thei lo. Mahse Mizo chu hei mi tawng kan va hriat zul hi. Kan tawng kha a nalh lo a ni mai a. Ka tawng kha hre ve thei lo a. A tawng kha ka hre vek si kha. A tha ta em a dang ta tlat a buai mai a ni. Hei mi biak apiang kha ka chhang a, ka va biak ve ka zawhna kha pardon, pardon a ti deuh reng. Engmaw engtin emaw ti deuh reng. Tah khan an ni min bawl deuh na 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 chu a kha kan master hi a tluk lo tawp mai. Ani pawh khan a lo kal ta a khe kei chu sorkar hlawh nei ka nia sikul dangah ka thawk daih dawn. Mahse Surya ka awm dawn lo. Ka campaign pui ang che te nikhat min campaign pui ta. Tichuan sikul naupang kha a hun takah kha ang lo khanin a hun takah kan nei zo lo na chu khanin tlai deuh hnuah khanin sikul naupang March thla velah khan kan nei chho ve thei ta. A nawm ve zia chu tir chu a mahse boruak a tam a, mi rawn cho tawk zanah khatiang reng reng kha an awm thin. Mahse khang kha chu A tih vak ngaihna a awm lo a, a a lo tih let ve vak chi. Chulaia ka hlawhtlinna pakhat ve leh chu. Biju ah khan chawimawina min pe a maw? Khawizawi pa ho khan. Khuang an nei lo a ka khuang ka hawh tir a. Eng kha an nei tha lo ka Petromax kha ka hawh tir a. Chuanin zanah khan an lam a chhunah pawh zingah khanin e khai vawi chu engtin emaw boruak ka siam angai a ni ka ti a. Chuanin hla kha ka phuah ta a ni sak atang khan. Hla kan phuah kha vawiin ni kan Bijuni ni ropui ber kan hlim ngei nula tlangval naupang pitar putar nu leh pa zawng pawh kan neih kan thuam tha nen kan lam a kan hlim ngei mai tih kha tunlai hmanlai kan pi leh pu te hla phuah ang kha ka rilru a lo awm ta a ni. Ka phuah chho ta. Chuan hren pereng ka kai a, ka kawr ka phel a, hren pereng chauh kai khanin ka diar kha kan khin zet ka chhuk thla ve ta a ni. Anmahni tawng kha la chu ka thiam ve em tawh a. Zu min pe chu, min pe pe chu ka lam tawh lo, ka haw a ni mai zu min pek chuan. In duh chuan theitui min pe thei ang a ti a. Chuan khua beng ruk ah ka ka zai ang ka lam dawn ka ti kha. A hla ruah tham loh sahar kan lam ta kha an lawm em hei nge ani chu Mizo pawn tawh lo kan chak ma ni nan tia tah khanin tlai a ka chhuak kha an lo rel a kawr chung nen khan ka chhuak leh tawh a necktie nen mahse Ka wallet kha an la chhuak a, nu ho in tui chawi a, pa ho in an mal chhuak a min pawm a, min han leh tak tak mai tuiin kha khan chawi mawi dan kha lo nia. A ni maw? Kawr chung zawng zawng nen huh kha khang vel vang khan Jose Shuri chuan sikul naupang kha tha deuhin kan nei ta. Kha kha Jose Shuri ah chuan a boruak lian siamtu pui ber chu a nia. Tlangval ho Biju laia inhrual a Borapan Surian kal pawn ka kal ve zel a, ka ti kha anmahni ang chiah khanin ka va tal avangin ring thar kha kan han nei chho ta a ni. Ring thar kan nei kha kan lawm em em mai a, mahse mak deuh mai chu Bungtlang South ah sawmkua pakhatah Primary school a middle ah upgrade tur an tia. Headmaster tur khan min rawn ti leh ta tlat mai. Ka kal lo mai dawn ka tia e, tlabung a kan thawh pui deuh khan kal rawh kal rawh helai chu i rawn dawn lan e tawp tawh a tawk tawh a ni mai. Heti hian boruak a tha tawh a midang tan pawh kal rawh kal rawh an tia ka hreh khawp mai a. Kan kal dawn ka kal dawn zingah te chuan Khawtlang khan tlang an au a, Pu Biaka thlah vek tur tla buk thlengin thlah tur tia a rawn kal khawm teuh a. Ah tah chuan kan puithiam ban te nge Pu Biaka tha Pu Biaka an au duah duah ka lung an ti chhe ang reng mahse chhuah loh theih si lo a tikhan Bungtlang Sar lo ang ka chhuah sak a ni chu. Khawsei Suria khan kum khat leh tlem. Chu kum khat leh riat kua leh sawm kua chiah kha. Riat kua October atang chauh kha a awm ta. Kha tiang kha a nia. A ni chu e. Bung khan chhuak tur kha chu ka bang deuh khawp mai. A ni chu. Bang ila ka hlawk zawng a chhan chu kum hnih kum thumah an dissolve leh daih sia. Khawsei Suri kha. Aw a ni chu. Kha tiang kha. Aw Khawsei Suri Chanchin a ngaihnawm khawp mai a tin i missionary pawh awm hleih theih lohna hmun hetah i AS atanga khatia special taka transfer order i hmuhna khan nia an beiseina chei ti hlawhtling kan ti a tin a hlawhtlinna tur pawhin i i bei nasa a chu i bei nasatna chu Pathianin i a rawn tanpui khawp mai che. Khang dam lo ang chi te, a tlabung doctor i pate a nih chhoh dan te zawng zawng kha Pathian in a i hmai a, a hruaina niin kan hria ropui khawp mai a. Tilaiah khanin sawi tur tam tak i neiin kan ring a, amaherawh chu ni e kalna tur te kan la ngah ang reng a, a tul a nih leh i kan la sawi chhuak duh leh a nih leh nakinah te pawh an sawi lang leh ang a. Tunah chuan kan han ngaihthlak zawk tawh ang khanin Bungtlang South lamah i headmaster turin mamawh in ni ta a, i hreh tak chungin i kal lo thei lova in kal ta a nia. Bungtlang South ah chuan i school in va enkawl leh ta a ni a, khati lai chinah khan ka duh tawk lawk ang a, Pima pani i hetah. Sekulh a mi kha. Sekulh atang khan khatah khan eng chen nge i awm a, eng nge khati lai han tarlan duh te kha a awm em? Sekulh kaiah khan ka awm rei lo a, kum kum khat chauh kan awm a nih chu. Thawhpui pakhat lo awm tawh sa kha a awm a, Pu Rochhunga Kha kha a hma lo awm tawh sa chhungkua an nia chhangchhe nawi lai tak a ni bawk a. An anmahni kha ka fin an inah hian kum chan ve zet chu chhuatah hian tuk tin bedding kai phar a in tel tha in ka mu a chuanin Kan awm tir kha kan ni bawk a, engmah tihna chang kha ka hre vak lo, ka tihna chang han tih la hei hotu lampanga hma lakna tur te kha quarter te ih vawikhat kha hotu lampang khan an rawn tlawh dawn a ni, ih an rawn tlawh a Pu Hruaia moderator a nih kum a niin ka hria kha kha. Pastor dang ho te pawh khan rawn kal nual a chuan ih Pu Sangte te kha secretary ang reng deuh khan ih quarter te hi dil ta che min tia quarter dil na chang pawh ka hre lo tikhan ka awm mawp mawp a mi in mi in ah khan ka fin a a head zawk kha ka ni lawi bawk sia khan in thlarung ang reng bawk si na chang hre lo deuh khan ka awm a nih chu. Chuanin khatia min rawn ih Pu Hruaia'n min rawn tlawh khan sikul chawlh te kha min pe a rawn puang a, amah khan tikhan quarter te dil rawh min tia a nachang pawha ka hre lo a, min ziah sak min tih sak vek an mahni khan chuan quarter te kha min dil tir a nih chu berin a maw tikhan ih chumi hnuah chuanin Ka quarter tur kha tikhan an sa ve leh ta, mau rap in a chung lai sua a bang dap tiang khanin quarter kha kan sa ve a, kum chan ve hnuah chuan quarter ah khan ka awm ve, ka luah ve a ni. Tikhan sikul naupang kha khua an tlem Na chungin sikul naupang kha an thahnem ve reuh tho a pahnih chauh tan chuan kha tih lai kha chuan pawl e pawl atanga pawl thum pawl li ang a nih chu pawl li thleng kha maw pahnih khan kan enkawl a engtik lai pawh hian ah Pawl khi kan kawp reng a nih chu. A hahdam zawk pawh a ni la, pawl kawp kha ngai hrim hrim a ka tiang khan class lak hi kan tih dan a ni ta. Tichuanin tawng kha ka la thiam lo sia ka awm tir kha nia tawng Hma han lakna vak ngaihna ka ka hre lo a kei chuan. Amaherawh chu a lo awm hmasa i Pu Rochhunga kha Bru tawng thiam em em mai hi nia Mizo tawng khami an mahni a zarah khanin eng eng emaw hi ka ti ve thei a ni mai a tawng pawh a tirah chuan chuti lutuk a han zir dan tur pawh kha ka hre lo a chuan nuihzat thlak deuh pakhat chu kan inah hianin Chu quarter ah chuan Pu Rochhunga te quarter chu nih ber chu nu ho te thalai ho te kha thalai ka tih nu ho te kha ti khan kan kal khawm a kan inkhawm a chuanin ih Kohhran hmeichhia khan Secretary ah min thlang a chu pawh ka lo hre lo a hang vel khan ka awm hlim chuan maw a nui zat thlak lutuk a keimah min chu te kha aw an thlang tih te kha ka hre lo a tiang khanin ih a hnuah chuan tikhan anmah khan Pu Rochhunga hi tawng a thiam a ama zarah khan eng eng emaw kha ka ti khan ka zir chho ve ka ti ve thei nawk nawk a tichuanin hei ih Anmahni kha ka fin a, an chhang che ve ang reng sia. Inrinni apiang hian ih ramah kan kal a, mi lovah te chang leh kan feh a, chang leh chawhmeh kan zawng a, tak khan ih chawhmeh tur te kha kan indap chawp a nih chu. Lei tur teh vak kha a awm bawk si lo va, kan awmna kha a pen hleh deuh hlek a, dawr kha a awm bawk si lo, a awm hnai si lo maw? Chuanin chawhmeh te kha kan indap chawp leh kan inzawn chawp kha a ni mai a, tiang khan kan tin ve nawk nawk a, kan inphur a thing te tikhan mahnia ka awm tawh hnuah pawh tikhan thing tuah te pawh a awlsam deuh mau te a tam a, mau te kha kan la ve ta nawk nawk a tikhan Tiang khanin hei kan khawsa ven chho nawk nawk a kum khat kha kan awm a, a kum leh turah kha chuan transfer elo kha a rawn awm a, Bungtlangah khanin tlema matric pass ho te leh tlema thiam ve deuh hlauh chu middle ah upgrade tur an tia tah chuan min dah khawm leh ta a ni. Chuanin kha chu Bungtlang South ah khan min sawn leh ta a ni chu a kum leh ah khan maw kum khat chauh ka awm a nih chu ka awm rei lo a. Sangha zakua sawmkua leh pakhat a ni maw? Aw khua khatah min transfer. Azai Suri atangin Puma Biaka Bungtlang South ah an sawn a, Nangse Kulkai atangin Bungtlang South ah. Tichuanin inthawhna hlui school kha a tawp zui nghal ve ve ta ni maw? Tawp lo ve. A tawp Chei pawh kha Pu Vanlalrina kha rawn thleng a, ei ka chhuak hma khan maw? Chuan ani kha Pu Chhunga kha awm sa a awm a. Bungtlang South ah khan Mabiai tui chawng atangin lo kal a, Pu Arela Tabla bak atangin Pu Arel Zabiak a lo kal bawk a, chuan Pu Peka i Bolishora atangin head teacher theuh kha aw. Pu Hnema kha tel em? Mahni tawka head teacher ve theuh kha an hruaikhawm ta cheu a, a Bungtlang South School ti lian tur chuan Bungtlang South ah khan Primary chu a lo awm sa tawh a. A lo awm sa a, Pu Dika head teacher awm sa kha lo. Aw. Tichuan middle school chu khatia hruaikhawm ho khan hmun hrang hrang atanga hruaikhawm ho khan in han ran chho ta chu ni ta le. A ngaihnawm dawn e. Hei an nupa chungchang hi Lu chho lawk kan duh a, hei Bungtlang South ah khanin a hma a hmain in inhre hrim hrim em? Hre lo. Aw, hma la inhre lo kha Bungtlang South ah an va awm ho ta a ni a, tichuanin in inneih kum engtik nge? Kua hnia. Sawmkua pakhat a in lut a, kua hniin in innei ta. Aw, le. Kua hnih kum tawp leh chu, kua hnih kum tawp lamah. Hei kan han Muthenga thlirtu ten Pi Mapani tih nghe nia nulat lai phei chuan eng ang taka hmel tha nge niang tih lai kha hriatthiam a har khawp mai a, hmel tha khawp mai a nu kum upa tak pension tawh hnuah pawh hetiang hi an la ni. Pu Mabiaka hi chuan hmel tha han tih chiam kha a har ve mai thei a, thenkhat tan chuan Pi Mapani tan chuan A har lutuk lo vang a. I in nupa chungchang hian titi neuh neuh ka hria nia aw. A I zanza Puma Biaka hian an nu a neih theihna tur hian zanza rim a chuan a hlawhtling mai a ni an ti a. I lai ka sawi chhuah ka chak riau mai in sawi teh ngu. Han in sawi fiah teh. Ti lai kha. Engtia nge sawi fiah aw. Kawr thin dengah UNK zam ho khanin ei hrui zik kheh turin kan kal a ni. Mabiai te, hei kan nu te, Pu Hnema kha te ka hre chiang tel chiah lo a, chuan nurse Mawi Tei te khang kan thim ta phian mai a. Kan hah bawk si kawng kha chho hriah ei kawr thin deng lui a nih lui a nia chho lakah khan chau tawh bawk si kha fiamthu ka thawh a tah chuan ka fiamthu thawhna ah college kan kal lai Hraman college kan kal lai ah dahu ho ina fiamthu an thawh thin a kha ei ka sawi ta lo a vawi uih chungchang tih mai mai Tin nula ina min duh ngei ngei dan tih vel kha ka sawi a ni. Tin nula rim tam hlawkna tih te kha ka sawi ta vak a. Ta ka sawi zir mi pakhat hmeichhia chu zanza chawl miah loin rim ila, a zanza pakhatna a leng lo thut ila, a hmeichhia in ngatinge zanin chu aw a tih loh pawn. A chhungte a nu leh pa talin an ti tih vel kha ka hre a. Kha kha. Chu chu tlangval lai nge? Aw kan inneih hma. Kha kha Pu NK Zama te khanin an la fuh ta a ni. Zan zan ang hi i leng a ni tih kha zan zan leng tih kha a hei Lalhmu te Biak nunga te ho fiamthu duh tuna Pastor Lalhmu chhuak a te ho maw Duhsanga te ho fiam duh mawiin hi kan chhuah khawp luih luih la nia thingpui te kha kan in inhriak a Pastor Lalhmu ta Lalhmu chhuak a te MK Zama te kein te tin tuna office a thawk Zemal Sawma saw ho te ho saw sawn thingpui kan inhriak a A lo fel ang reng khawp mai a ni hi. Zan khatah ka inhria khan Pu MK Zama kha in tam ber no 52 inah Pastor lo chuak hi Pastor an tawh a, sawi pawh ni la pawi chuang lo ah ani khan no 50 inah kei kha chuan ka in tam thei vak lo a, no 40 leh tlem kha ka in a, a in a lum ngat ngat mai a ni tikhan. Aw ni maw? Chu chu mawi in hi kan. A thingpui sen hang. Aw thingpui sen hang. A chhuak ngat ngat mai a ni. Tikhanin a a tiang vel khan a kan kal tam tlang theuh nih chu a in hi kan awmkhawmna a nih avangin I kan tlang zel a. Ni lovin zaleng kha mi dang an awm ve tho i tihna a ni maw? Aw kan leng kha a awm nuai nuai a ni chu mi takah chuanin amar chu tia inneih tak bik khan zan za kha a lo lang an sawi tak khawih feel ah mai pawh hian kal ila nang nang hi maw zan zan him kha ang ti deuh zing i tun tum hi ka insawi fiahna tan a remchang lutuk mai a lo thleng a a lawmawm mai a. Thil lawmawm leh nuihzat thlak kan han zep A ni, i fiamthu a ni a. Khati hun laia Pu Mabiaka te ho i saw ti lam chhim lama an han tleh phei thalai rual han tleh phei kha an nun pawh a nuam an hlim hrehawm karah khanin i nuam ti takin rawng an bawl ho thin a, an fiamthu te hi a na nia khang kha i kan han zep tel ve mai mai a nih chu i thlirtute min tihhlim kan han beisei deuh bawk a ni. Tichuanin i Inneih kha kan sawi ta la la a, in han innei ta a, tunah hianin in fate dinhmun te pawh khawn min han hrilh ta ula, in fate dinhmun te leh fa engzah nge inneih tih te aw a rem chin chin ah kha. Sawi la la. Fa hi pali kan nei a, mipa pathum leh hmeichhia pakhat. A upa ber mipa hi Parva kan awm lai khan a boral a, chuan hunah chuan a dama chu mipa pahnih leh hmeichhe pakhat a ni a. Hei kan fapa kan hmuh hmasak ber hi Parva ah khanin naupang duhawm tak mai kal thei Kal thei duh duh a khawlai leng thei tawng thei tan a ni bawk a, khatiang a duhawm vang lai tak kha a nia a boral kha. Khatih lai kha chuanin khawvelah hianin ka nui leh thei a nge maw te ka ti hial a keimah pawh hian ih kan fa hmuh hmasak khatiang anga an boral kha Kan tuar em em a mahse Pathian hi a lo tha khawp a, a let chiah fapa min han pe leh a, i a mak hi ka tia keimah pawh hian hengte Pathian hnathawh leh Pathian malsawmna liau liau a ni te hian ka hria. Pathian hian kan kawng hi engmah hi hriat loh hi a lo neih loh zia hi a chiang hle in ka hre thin. Ni e, I kan la thleng lo deuh vek a parva kha amarawh chu fate dinhmun kha an hriat kha kan han duh si a, kan han sawi advance ang deuh te pawh ania nga eng natna avanga thi nge ni? Pneumonia. Khawsik pui thluak a lut aniang. Tehna kha awm thei a si lo a aw. Malaria te pawh kha aw tehna awm thei a kar khat chauh kha na bawk e a awm si lo kha chu maw. Na rei lo a. Ni e, an lo tuar nakinah kan sawi lut tur ah ngai ta ila. Tin an fate kan han sawi rual rual khanin i han tarlan tel ve mai mai kan duh a. I an fate tuna an fa dam pathum te. Mipa pahnih leh hmeichhia pakhat an ni a, upa ber hi hmeichhia a ni a, ih doctor a ni. Tin, a chhang chiah mipa a ni a, chu pawh chu doctor tunah internship an ti a ni maw ti mek a ni a. Tin, an fapa naupang ber hi ih engineer a ni. Aw, an fate an chhuanawm khawp mai, lehkha thiam thei tak tak te a nia, Pathian malsawmna Ih, nasa takin an dawng a ni tih laia kha kan zep tel ve leh lawk ang e. Tichuanin ih Bungtlang South ah chuanin bulin han tan ta a, ih a hau tak em? Ih a bul tan han piah khanin a middle school bik lai kha kan sawi Aw, chem a. Bungtlang South ah an hnathawh dan kha a hau tak khawp mai a, a chhan chu ih an nia pawh high school te middle te hmun dangah lo awm ve kha a nia. Chuvang chuanin Rual el a na a, tin keini kha primary vek a thawk, middle a thawk pakhat mah kan awm lo va, primary head tha kha kan nia, kei tan phei chuan rorel kha a har khawp a, kei ai fing tha mai khan ning ka hria mai a, no pasarih head head teacher pasarih an kal khawm kha ania, mahse nichin a i sawi zawk ang khan ei thahnem hi kan ngai tlak em em mai a. Khami kan awm chhung, kan awm kum ringawt pawh khan ih khawtlangah lan ah an rawngbawlna kha lang tham a, rawngbawlna kha kan tum a. Naupang kha kan insem vek mai a, a vilin kan vil a zan lamah nen. Chuan WE ah a hmasa ber atan zun in kan ti a, a dawt leh ah chuan ek in aw kan ti leh inah kan tlawh thlap thlap a, khaw chhungah zun in leh ek in kha kan school naupang te in Ek in an sa ngei em? Aw an sa ngei em tih kha. Ek a awm em tih te in en em? Ek hei kan en dan chu amah kha pe tur paper keng a en kan nia vangin ih Thing kham mai mai a ek in sak pawh kha a thei a, lei laih khuar vek a nia vang khanin then chu le chhilh thlap tin kawngkhar puan zar te, then chu kawngkhar dap a te khar thei lo siam te, tin a chung pawh di a lo chih leh lai sual tih leh dap mai mai a zar tih thleng khan bak khaih ang lo ve zung thei a ni. Chuanin final ah khanin khang zawng zawng kha Kan a ek in kha kan en tha leh ta ka la hre reng mai a, khami second term a tha lo deuh ho pawh kha chance a awm leh ta a ni. Chutiang khan khawtlang ah khanin an lawm em em mai a. Va ti thiam em. Ne, chutiang chuan hma kha kan han la a, tin khami kum khan i sorkar lam kan hotu i Tunge kha local kha minister local hlauh mai education minister kha khawtlang lam kha min tel ve phal si lo a a hmuh a nak te khan chuanin naupang lam kha ka in ko khawm ve a tel kal tho tur kawng a in tlar line na pawh khan min tel ve mang si lo mahse Pu Thansanga Pu Thansanga lai Pu Thansanga hun lai khan Tourist Thansanga ka kha An zawn ta Bungtlang South mipui kho khan khitah elo eu quarter lama zawn chho kha kei khan a zawnna hlangah khan ka fap tawm a, ka pu hmana Khawlei mi i tawng let tu kha ka nia, nikum nikum mi kha ka nia ka ti. Chuan enge hete mi aw khawngaih takin kan school mi rawn kan ve lawk teh. Min telh ve lo hei form nen ka rawn kal ringawt a, sawlaiah sawtah veng tawpah kan awm a, khawngaih takin min rawn kal ve lawk rawh aw ti a, umm ka chhuk ve leh ka lo kal dawn e lo awm nghal rawh ti. Chuan an zawn nan la thla chiah kha e mission school ka va tlawh lawk teh. Keini kha hmanhmawh lutukin kan tlan phei a, kan lo fine tlar ve leh ta, chuan sikul recollection vel te kha Kan lo dil ve ta a rual khanin chuanin a chawlhnia zirtawpa haw chawlhnia school en dik tur khan Aizawl a rawn tlan tir leh ta a, ani khan recognition kha mi rawn pe nghal ta. Kan van nei lutuk a, a tir khanin hma khan la chho a, khalai chu kan a ang reng a, sawi leh lawk ila kan hotute A hming chu sawi lo ila, kan board secretary te ho khan lo kal a lo. Kal lamah khanin kan lo dawngsawng tawh a, keini chuan kan lo dawngsawng kha a parfa lamah min liam thlak hran leh ta a ni. Zan pawh riak lo khan. An haw lamah khanin kan sikul sa nen, quarter sak nen luah tur pawhin la daih lo miin a, mi in luah te kan nih avang khan kan buai hre zirtirtu zawng zawng kha mau ka lo put pui vek mai kha. An rawn haw ta, an haw lai khan min lawm viau ang chu tih nak lai khan insawi fiah kha a ngai ta. An kal laiah khan mahse kan han sawi fiah chu an lawm leh ta viau tho a. Nangmahni kan ngaihsak cheu a ni lo, kal lamah kan lo ngaihsak tawh cheu haw lamah chuan in rawn lut ve mai tawh tur ang a, kan mau put a tul sia kan liam diak mai. Min rawn put pui hial ang chu kan lo tih nak lai kan hial te kan nui ta tah chuan ni pawh khan an hrethiam ta a tiang khanin a hotute pawh hi kan ngaihsak lutuk hman lo kan hna khan kan tul a mar chu keini hi kua hnih ah khan min min rawn thlak leh headmaster ka pu chhuak a a rawn awm ve leh ta keini kua thumah parva lamah kan liam thla ve leh ta. A ni chu tilaiah khanin nia Bungtlang South kha i an awm hun lai kha han ngaihtuah ila rei tawh vang vang khawp mai a i Mihring dinhmun pawh a la hniam a ni. A Bungtlang South dinhmun kan han sawi lan khanin tuna a dinhmun nen hian a inthlau lutuk a Vena. Hei tun dinhmunah sawn i va tlawh leh tawh em? La tlawh lova chu chuan nia tlawh a chak awm. Kang tak mai an ni a. I tun dinhmunah saw chuan nangni pawn va kal leh to lama kin tih hial tur khawpa he thang nasa leh kang te an lo ni tawh a ni. A a mawl lai khatiang ang te kha kan sawi chhuak lo thei lo va, i a khaw neitute tana a tih dan chu a han tih mai theih tur te pawh hi tam tak hi chu a awm ve thin. Amaherawh chu a hun lai thil a ni tih kha i thlirtuten min lo hriatpui turin kan duh che u. A ni tilai te kha kan sawi duh mai mai a tichuanin Sangkhat Zakua Sawmkua leh Pathuma Parva ah chuan in chhuk thla ta kan ngaihthlak tawh ang khan an fapa upa ber an fa hming koh maw i chutilai hmunah chuan an sun a ni Puma Biaka te nupa hian tichuan nia kha phak kha pawh kha i sawi lan chho a tul a nih chuan sawi lang chho ta ila Parva ah khanin Engtin nge in zuk thawh a, a sawi tul i tih ang zawng zawng te in sawi la zawhna ka nei leh kan inzawt bawk ang a. Ua thum kha kan hrilh pawh hi an ti sual chu ni chuang lo a, Parva headmaster tur khan kei kha min lehkha min pe a ni. Mahse, Parva headmaster tur kha Pu Ep Lal Ega kha headmaster tho lehkha dawng khan a lo kal bawk a, kan kal dun a ni. Headmaster ve ve kha kan nia. In khatah kan awm dun a, kan chhungkaw kha min fin a. Ketli pakhat tal hi kan lei ve nge. Single in a rawn kal si a ni. Aw, ketli tal hi kan tum ve teng engmah nei loh chu bungbura nei loh chu a tia. Ketli pakhat te hi lei ve a. Kan awm khawk a inkawm nge em mahse headmaster ve ve kha kan nia. A va buai ve. Assistant pawh kha a awm chuang bawk si lo. Headmaster ve ve kha kan nia. Record mak ve tak chu a nia. A ni chu a. Mahse Pu Enga kha a lei chu BA, BEd a nia. An rawn headmaster chei nghal ta chat reng a. Mahse ani kha chu a awm rei hlei thei lo a. A thla khat ten awm a chhuak leh a tikhan tul hrauh hrauh avang khan a awm a. Tikhanin Pu Enga a headmaster a, mahse keiin administration ka khawih a ni mi chuan awm ve chuan Pu Enga te lam kha ka inngaihnat phah em em a, mi ring ve bawk a tikhanin a sikul account zawng zawng file zawng zawng hi ka khawih a. Hming sign ngai a ni. Office lama lehkha dawng ve ve pawh a ni mai la, a ni headmaster qualified zawk na nana chu a ni zel khan an tia chuan a chhuak leh ta. Kei kha ka headmaster leh a. Min shoot na pawh awm lo kha Pu JR Hnunliana kha a rawn headmaster leh a ti khan An rawn head hnan leh che a ni maw? Aw min head hnan zel an chhuak leh ka ni leh zel tui a thlak vawi thum par hma khan ka head hman a mahse ka awm chhung zawng khan an fel hlawm a ni hian a. An chhuah chiah khanin appointment hran pawh a awm tawh lo khanin an ni pawhin appointment hran pawh a rawn siam tawh lo. Office lam pawh appointment hran pawh a rawn siam tawh lo. A ni a chhuah khan ti khan a kan hotute pawh hian thlir let sela he thil hi chu an nuai zat ve tho ka ring. A chat chu huat loh parva te kha chu dik tak chuan a tawp ve ngang a tumah khan awm a han a awm rei peih peih kha an ti. Keini khan nuam kan ti em em thung a ni. A awm ho khan Pu Lalmuchhuaka tuna Pastor ni ta Pu Muchhuaka te hi ka zuk thlak kha a nia. Ani phei kha chu head load ngat ngatin sikul bungrua an lo thiar fai vek a. Keini kha chu engemaw tlem te chauh a ni tawh a, quarter te an lo sak teuh tawh a. Ani kaihhruaina kha chu An zu thlen pawh khan a kaihhruaina kha a tha bawk a, Pu Lalmuchhuak ang hi chu min beisei ve reng reng suh u, ka tlin dawn lo nia ka zuk ti sa a, mahse a parva mipui te an lo fel bawk si nen rawngbâwl kha a nuam em em mai a, buhzem te kan inṭawm a. Buhzem kan Khawmi te nen. An inang keimahni tho ho kha aw. Zawng zawng khan buhzem khat kha kan inṭawm a nuam ve chhun fin vek zel. Simul a awm pawh khanin a ei khawp kha va lut a deng a, keini nupa a awm pawh khan kan ei khawp kha kan deng. A nih leh a buh hum a khaw khawi tangin nge in. Chu kan lei khawm kha kan dah khawm. E a lei piangin in dah. Aw kan dah mai a. A tlawm lai khanin lo lei thin a maw tiang khan a hma pawn. Khanin Hei chu khatiang tluka thawk ho na tha kha kan hotute lo kal pawh hi lehlam chuan a tawp bawk a, e kan duh zawng te kha kan ngai pawimawh kan duh zawng lem lo phei chu kan ngai pawimawh lem lo chhan chu tumah khanin a ai hreawm sawnna tur dang kha a awm tawh chuang lo kha lang pawh i zuk awm tawh ngam pawh chuvang chu min sawn chhuah leh min sawn chhuah leh a ai hmun nuam vek kha. A ni mai hian kan hria a, mahse keimahni hrim hrim a kha nuam kan ti a. Vawi khat phei chu kan kan channel lo entute tihlimtu atan kan hra talh kha bel khatah kan chhum a. Mahse in khatah kan ei si lo a, bel kha kan len kual tir ta. Tikhan Vawk emi in talh chu? A bau chi. Pavalai vawksa aw. Pavalai vawksa kan kal. Chuan tikhan suak khawl chuang lo khan kan suak a. Rawn sawi tir nawlh zel a maw. An rawn la ve leh nawlh mai a tikhan an an ei zawk khan. Han kan han la leh tikhan an la leh a. Mikhual kan nei bawk sia a ngaihna an hre lo khawp mai kan mikhual te a ni. Mahse tlai min pum khat zia kha an hre chiak em em mai a. Thil khan ti ho reng reng ah hianin i i ta ka ta han ti awm lo. Kan hotu pa lo kal a, Pu Duhsanga khan chaw ei a lo sawm a, ar a lo talh sak lo a. Patlana khan a a zahthlak ar i i nei duah hriat a ti talh sak loh a ti a. Pu Duhsanga ar kha talh a patlan a in a, patlan an chaw lo ei pui ve mai a. Kha zing lamah sa talh si lo chuan ar ka talh sak che ti a, a ar kha a lo talh sak a ti khan. A va tha em. Lei ho kha chu tikhan rawngbawlna reng reng khan hi nuam hi kan ti em a, amaherawh chu Sailasi nu sawmkua panga kum khan kan fa kha a a min kha kan chan ta a ni thi tur kha a hma thla kha hma kar hnih velah khanin mang lamah hianin Pu Lalhriata hlas phuah aw har ka ti mang e tih hi Pu Hriata ngei mai kha a lo kal a ka muangah par va hian ehe Pu Hriata chu engtizia nge ni Hetai lo kal teh nawlh le ka ti a ma. Ka hla phuah ka rawn zirtir dawn che a. Aw a har ka ti mang e, Lalpa rawngbâwl zel hi tih hla hi i zir dawn a tih chiah khan ka mangah kha rau rau khan ka fapa ka chan dawn tih kha hriattir nang kha ka hre nghal ta a ni. Ka va han ka va han huphurh vek duh lo mang e aw ka ti a. Mahse tumah ka chhungte pawh ka hrilh ngam tawh lo. A hriat ve chuan rilru kha a nuam dawn si lo. Khawi mang mumang ka nei chho hnu lawk khan keini pahnih kan dam lo a, kan fa kha kan ngaihsak hman si lo. Khawlum lutuk hrehawm ah khan. Ngaw hnuaiah te kan pahnih kan inkai chhuak a, i intihdaihna tur kan zawng a. Tiang khan inah kan thleng a, kan fa kha a awmtu Mary te khan an lo pawh tap ngawk ngawk a, e ka tia ka chhuak a, keini hian chhuahsan thei pawh kan ni tawh lo kan fa hi, hei hi kan chan dawn chu ni sia ka ti rilru a ni. A tuk tuk leh khanin a rawn hri tlang ta. A rawn hri tlang chho kha a zual zel a, a zual zel a, ka a cham kar khat. Good Friday, Easter Sunday, Tumkau nia khan a va kal ve a, Tumkau faina te pawh kan tel lo pawn a kal ve thei tawh a nia. Chuan a kar leh Easter Sunday zing dar sarih leh min sawm pa chuan a boral ta. Boral lawk thei si lo khan inrinni zan atang khan a thaw en khan kan awm kan awm a. Keimah khan Abraham-an a fa a hlan ang khan hlan tawh rawh tih min tur ngawt ngawt mai a ni. Mahse enge i chan dawn hre lo Abraham-a chuan a hmu let a, nang erawh chuan hmu let in beisei suh, Abraham-a pawh a beisei lo tih kha Abraham-a thil hlan dan kha ka hriat thiam phah khawp mai a. Tah chuanin zing lam khawvar tan tir ah chuan zing khawvar tawh hnuah chuan ka tho a, ka tho a khum sirah hian ka kun a, Lalpa ka rawn hlan e ka ti a, Mama mang tha aw ka ti kha a chat nghal hmak ta. A va har dawn fe. A har khawp mai a, a kan inpawhna tha bawk a tu te mai pawh a kan tap duai duai a, kuang tur kha a awm si lo va thing kha kan chhuat kha kan phawk ta ta kuang daih thingphel pathum kha kan chhuat kha kan kar phawk ta chuan kan chhuat khang kan siam ta chuan biate heng laiah chuanin invui chi ni lo engtin nge kan rauhsan leh dawn hriat loh a ni tih kha ka rilru hian a lian tlat mai a ni. A hmunah phum ila kan in dissolve hmun si a thawktu kan nia keimah thi zawk chu ni la thu dang ka fa nih chuan phum ngawt ila An he parvai dissolve leng a engtin nge an tih leh ang tih kha ka ngaihtuah a, tah chuan e kan nu nen haw biate ah phum mai ang kan ti ta. Chuan chawlhni chawhnu lamah chuan kan zawn chhuak ta. Khitah Chikhur lui ah zan dar 12 ah kan thleng a. Chutang chuan zing lam thawhtan zingah motor in min rawn la ve leh. Ta Synod motor khan chuan Bungtlang South ah Lunglei ah Lunglei ah keimahni chhungte motor a lo thleng leh a. Khang lai te kha kan Synod kalphung hi keimahni chhungkua atangin thil mak deuh thleng chu. Tikhanin Synod in an rawn lakna zawng zawng kha kan tum vek tur an ti a ni. Chuan Sangsau kawnah pawh khan kan hotupa khanin he Ruang phurhna zawng zawng hi kan tum tur a ni a, kan motor sila motor ngeiin in ah khan hlan tur a ni a ti a, a kal tur pawh anmahni an detail ta vek a ni. Chuan thlamuang takin kan kal a, kan hawng leh chu office ah khan kan tum leh thei lo an lo ti. A nih chuan kan motor ah khan ruang dah mai a Aw pui ve mai tur kha a nia. Keini pawh motor dang kha high ar in a rawn tlan tho si a. Khang tih hun lai khan kan hlawh lah kha eng tham ala ni bawk si lo. Khatiang kha 2000 vel kan hlawh a. Khatiang bawr 2300 a ni kan hlawh ni kha lai khan. Khatiang bawr lai vela kan motor rawn phurhna pawh Aizawl atanga 50 a lo ni helamah 7000 an ti Silot khan. Enge chhan kan han tih Silot lamah Aizawl lamah pawh kan va tuan phei ve leh a, Lunglei lama committee thu thu uak anmahni committee thu thu a ni an ti a. Committee lamah kan lut phei leh ngat engti chiang nge kan ti kan zawh han a kan lungrual lo va sawi rawh se nupa thawktu an nia lo mai nupa thawktu kan nih vang ringawt khan kha kha kan han chawi ta mahse kha kha kan lungawi lutuk lo ve khan sales office lamah pawh khan kan vui thu kan thlen kan thlen a kan chhungte pawn lo thlen ve a mahse khata tang khan dan thar. a lo chhuak ta. A ni maw? A hnu e. Dan mumal kha kan lo la nei si lo a. Aw, dan mumal kha a awm si lo a. Aw. Chuan dan a ziak kha sil lam paw'n lo pe ru far an rawn ti thei tawh lo. Headquarter pawn Lunglei lam kha. Head Lunglei committee khan working committee khan pek lo tur nupa thawk tur nia lo. Kha kha a ni tlat avang khan dan lo chhuah nan khan a hmang chhunzawm ta tih ka rawn hria a, ka vui lo khawp mai alawm ka ti a, keimahni atangin a kal ngai a nih hi. Aw kan vanduaina atangin kal a ni, kan hnuah pawh midang te pawh mithi te pawh an awm ve leh ta tikhanin kan hnu lama mithi te pawh ih an Synod sum zelin an han inphur chho a, kan nu lawk a, kan dawt a thi te pawh kha a sawi ta lo mai la, Synod motor khan an phur thei ta a, ka lawmpui lutuk a khatah khan. Mahse a a thlamuan thlak, min thlamuan chhung kha rei lo ang reng a, thlalai kha ka sawi tel mai mai a ni, tunah ka vuina lam ni lovin. Chu chu Ka rawn haw leh te kha khalai kan kal phung kha chhungkua kan nih chu parva chu tunah hun lai chu che che pawisa ka in ral diat diat ang thawk tu kha cheng khat mai ka in ral lo kan in ṭah pui tlawk tlawk ringawt mai a ni a nawm zia kha thawk tu kha maw khatir khanin a tawrhna ang kha ka in tuar pui ea tunah lai chuan pawisa ka in ral a ka in tuar pui zui leh lem hlei loh te pawh tam tak a awm ve thei a. Ka tiam te te a kan sawi duh a ni. Parva kan awm kha chu a hrehawm chang a awm a, mahse nuam hi kan ti. Parva ah khanin kum kua thum atanga kua sarih. Kum nga. Ai kua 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 ruk. Kua ruk. Kua ruk thleng kan awm ta. Kum li. Kum li kan awm a. Ka tah khanin Pathian Rinna hi a takin min hmuh tirin ka hria pan vak kha chu. Khami kei hi parva ah khanin headmaster kha headmaster deuh si headmaster tho si khan ka awm a gospel team ah speaker in ka awm bawk sia. Chuti lai chu a ni maw? Chuanin Min han tih danah khan dan an rawn hriawn a, subject a la lo vang, subject lak bik a nei lo vang tih kha ka nia. Kan tlem sia subject bik lak bik han nei loh kha dan kha. Kei kha ka chhuak reng chuang si lo, chakma bikah speaker tur khan ta nia. Changma bik ah khan maw helai chhim ke bik ah khan changma hmun a kan kal khan ka kha nia ka chhuak reng si lo a subject a nei a neih loh khan han zirtir kha uai ta vek a ni chuan kha kha chu fuh lo vel rawn ti leh a subject pangai a lang a chuan a chhuah dawn ah chiah eh a chhuah san ang eh a chhuah san mai ang a subject pangai nei ve rawh se an ti. Mahse subject pangai kan neih khan ka chhuah rei khan a subject pangai kha a awm leh bawk thin a. Kan chakma tawng ka lo thiam tawh na kha tangkai tir bur zing a awm mai la, tangkai tir khan tum ve sia. Chuan chakma bikah khan chawlh nitinin chakma uanin ka feh chhuak thin. Aw ka feh chhuak thin a. Mak deuh mai chu khatih lak khanin Tunah hian an sawi dan nen chuan a inang nge ka hre lo ka la kal lo a, tawngsual te pawh a la awm a, a inang turah chuan ka ngai ve ngawt a. Tian ka thleng thla hi han lenna mai avan thin avangin ring loh in a chawlh lim ni leng a, ka hna kha a ni tawp mai a ni. Bruges khan Sunday school ka kal ve lo a, chawlh zi hian sawi kham velin ka chhuk thla ka nilengin ka hun ka zuk ang. Tawngtaina bik ka nei ni thei hai hmuai kha. Ka tawngtai thin a, ka tawngtai thin a, ka tang chuan lehna tur awm nen se ka vak chhuak thin a ni. Mahse hman kum khan kan khua ngei Biate Kohhran in kha thei hai bulah khan biakin an sat. Ka min ti lawm ang reng lutuk a, khami lai kha a lo inzawm thui mai aw ka ti. A nih chu. Chuanin englo in ti mai teng kan tia kan nupa hian kan rel a, kan pawisa neih ang ang camping hi chakma hi buatsaih sak teh. Chuanin helai mission compound lamaw. Parvatu Mission Compound ah la chho ila. Ka khuh nasa tuk A dawn thei. ve kan ei lawk. A thei apiangin i min pui ang compound ho in a rawn hawl ah te tia kha tih lai khanin mi pakhatin cheng sawm cheng 30 an hlawh a chu chu cheng 40 hlawhin an ei leh in kan tum ang kan tia parva chu an lo chhoh chuan kan ti a ni. Chuan cheng mi 27 an lo chho a, mi 27 kha an lo chho a, an ei in nen khanin ni thum chhung kha cheng 6400 kan seng a ni. Kan thawktu ho nen khan rawng kan bawl sak a tiang kei khan speaker ah ka inchang nghal ta, keimah leh keimah kha speaker ah ka insiam en deuh ber mai. Chuan an sum kha tah chuan mi ring thar 70 an nei ta. E, khai a va ropui ve. Kha kha office lamin kan han report leh khan, report an kal tak ah khan e ka mi mal tum tur an hne nei heng te chu. Rawngbawla kha tia hlawk takin chhuak thei kha lo awm alawm an tia. Cheng 6400 chu min rawn pe leh ta. Rinna hi chu a van hei a chuan awmzia van nei em pe aw kan ti. Cheng khat mah kan loss bik tawh lo. A kan hmu kan thawh zat a kha kan sen zat a kha ti khanin lawk takin tikhan kohhran a awm ve ta ringawt a, a zuk feh chhuah leh pawh kha a nuam ta. Tunah hian chu kohhran A partu ah khan. Aw, tu kan chhuah hran uan lamah tichuan kan bei leh kan bet leh ta. Kan chhuah khan tumah an awm zui chuang si lo tikhan chawlhni hian ka zuk inkhawmpui ve thin a kha te chauh kha a ni ngaihtuah chuan a duh khawp mai. Kha te kha parva chuan kan sawi thil tuk dawn e a tam e. Kha kha lam kha parva chuan duh tawk teh ang. Aw nia i sawi tur hi a tam si a, parva kha nia i sawi chiang lutuk lo a, thirtute Han sawi chian deuh atana kan duh chu tuna Puma bia khan parva a sawi a kha parva tu an ti bik a, parva ah puanin khaw pathum an awm a, parva one ah Chakma, parva two ah Bru, parva three ah Bawm an awm a, Puma bia ka te zukawnna lai kha parva two a ni a, tunah erawh khu chuan parva two ah an kan mission Ih kan awm chiah tawh lo va, Parva uan chakma khua zawkah khanin tunah hianin school, middle school thleng kan nei a, tin Biate Kohhran ina biakin an zuk sakna hmun, Puma biaka tawngtaina hmun ih khatia han intawng remchang deuh mai a kha, ih khati lai kha Parva uan hmun tuna an biakin te pawh khu A nih hmel e. Tichuanin nia si Parva hian an theihnghilh tawh lo tur khua a ni a, lu an sunna hmun an fapa an lo channa hmun a ni a, ih an tuar nasa hle a ni tih lai kha ih sawi zui ka chak viau na amaherawh chu kal na tur kan ngah si a.